Vawiin hi a khai a vawiin hi May ni hnih 20 25 ah zirtawp ni a ni a sap tawngin Friday ah vai tawngin var a ni a vawiinah hian hei ah vawiinah hian tih ka sawi hmain nimin May ni khatah khan Ih kan khua kan haw chho a, kan haw chhohna chhan chu hei naktuk May ni thum ah hian eh Doctor Jamala ka personal doctor Trinity Hospital ami khanin ah inkhua ah inkhua ah free clinic nei ka duh a ka duh e a tia chuanin hmanah eh February thla vel daih amawni tawh khan kan inhrilh tawh a tichuan naktuk ah hian May ni thum inrinni ah hianin. A hlawhtlinna hmel kan hmu dawn ni te pawhin a hriat a, Pathian zarah aw mak e a khuang tha duh reuh ve nang chu. Chuanin hei vawiinah hianin niminah kan haw chho chauh a vawiinah hian chhungkuin kan feh dawn a ni umm kan inah chuan ka awm mek a eh dar. Kua leh minute 45 a nia zing lampang kan chhuak hma lo ang reng hle mai kan kal sawn ange aw.